Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin duhsakna chibai kan buk a che u. Tun tuma kan topic hi a pawimawh em avangin ram leh hnam hmangaihtute chuan lo ngaithla tuan ngei turin kan han sawm che u a ni e. Min chhan rawh u, chhan tlak ka lo awm e tih a mangang au thawm au rawl pasal tha in a hriat chuan a thinlung a ngeng a chhun raih a, a hmanrua neih ang ang te la khawmin thih chilh huamin chu tanpui ngai mangang au rawl chu chhan chhuak turin a thawk chhuak a, thih chilh huamin a nun a thapin Midangte tan a nun a pen chhuak thin. Unau duh tak, tunah hian kan ram, Zoram, he Mizo hnam hian min chhan rawh u, chhan tlak ka la awm e tiin a au vawng vawng a chin. Chu mangang au rawl chu engtin nge i chhan dawn le? I ram leh i hnam hian chhan chhuak turin tunah hian a ko mek che a nih hi. Kan ram leh hnam kan hria, chhan tlak kan la awm teh meuh mai. Chhan turin nang leh kei hi kan thawk chhuak dawn lo mi? Kan ram riangte hi engtin nge kan enkawl zel dawn le? Mizote kan vannei tak zet zet mai. Thimata engah Pathianin tuipui ral atangin mi ngote hmangin min rawn zawng chhuak a, chanchin tha engah chanchin tha zar zovin hmasawnna kawng kan zawh zel a. Tichuan, Pathian hruaina leh enkawlna in India sawrkar hnuaiah District Council kan han nei chho a, politics a lo lut a, tichuan Zawi zawiin hmasawnna kawng kan zawh ve zel. Amah erawh chu he kan ram hruaitu ten kan ram min enkawl dan leh a chhunga cheng Zofa ten he ram kan enkawl dan hian kan ram hi kan sawp chhe mek zel chu a nih hi. Kan thenawm ram, kan thenawm state te, kan thenawm ram ten hma an sawn duai duai a, hmasawnna kawng an zawh mek lai leh hnam ropui an nih mek lai hian keini hi eng dinhmunah nge kan din ve mek le? Tun dinhmuna kan ram leh hnam dinhmunah te hian unau duh tak i lung a awi chiah em le? Central atangin sum cheng vaibel che sang tam tak kan dawng thin. Nimahsela, heng sum hmasawnna tura kan dawn te hi a nihna tur anga hman a nih loh zia chu a hretu kan nih asin. Nang ngei pawh hi a hretu chu i nia, i phuna i ang bawrh bawrh thin a nih kha. Tunah hian chu siam that hna, he ram leh hnam siam that hna thawk tur hian i ram chuan a ko mek che a ni. Engtin nge i chhan dawn le? Kumin November thla ah hian kan ram hruaitu tur te chu kan thlang dawn a ni a, he hunah hian i ram leh hnam i enkawl zui dan tur leh i ram leh hnam chu tute kutah nge i dah dawn tih chu i tu leh fa tlo la awm zel tur ten i tun dinhmun hi an la rawn chhut let dawn a ni. Mahni hma chauh sial, mahni pumpui hma chauh sial, tun dinhmun chauh sial i nih chuan nakinah i tu leh fa ten an la dem lutuk palh ang che. Chuvangin i ramin a kohna che hi i chhang dawn lo mi? Awle, i ramin a ko che nge sumin a ko che tih thu Thelma Nantei Pachuauin a zia hi i han ngaihthlak chhunzawm teh ang. A duh duhin ram leh hnam kan inkohtir mai zel a, a ti theitu dinhmuna han din zet erawh chuan ram aiin sum zawkin min ko a lo ni lek zel a, sum kohna chu a na viau a nia nge, case kan awrh fur mai lah taka Mak ka ti em em mai chu eiru chiang bal case kan siam a, an eiruk tawh zawng zawng kha rul let tir loh te chuan tunge maw eiruk sim ang le? Cheng nuaih za chuang eiru pawh kum khat tan leh nuaih 20 chawi a nih chuan an la hlawk hem hem em mai. Eiru duh chi tan chuan na lo teih teih tak a ni. Mipui lam pawh hi kan a peih zo zai ka ti thin. Ramri chinfel min tiam a, khawi ram leh state mah in lungrualin ramri an chingfel e tia sawi tur a la awm lo. Dawt muhlum, mipui bumna, mipui thluak sukna a ni. Kan ramri hi a tu mah mah in hmasawn lova awm tir mai tura hmalak phawt erawh a tul hle rualin keini zawk kan ngawi a, Lehlamin min luh thuk tial tial a, ramri chinfel tumtute tan chuan an pek belh a ni mai em? kan laka huangtau turin an fuihpawrh lek fang a ni mai lo maw? Mithiam thluak tha IAS retire lah kan ngah hi. Mahni ram mithiamte thluak pawh mamawh lo khawpa Minister, mla fing chung chuang nei bik ram kan nih vang em ni? Kan mithiam zawk te pawh mi mawl thut tir hle hle mai. Khawilai hmeithai zu zuar emaw va kual ve dem dum mai chi Party worker tulum chhah ve pui pui an tawng theih vanga mla Minister rawn ni ve mial te hi mithiam chung chuang an ni thei mai tihna a ni em? Kan intih fin loh ngam a, mithiam nei tam ve tawh state ni si hian kan va chhawr lo lu lai ve. Mla candidate kan nih tak vanga fing ta viau a kan inngaihna hi kan fin loh ngam a ngai. Mithiam hei zozai kan neih sa te hi rawn nachang hriain an hriatna te kan hman tangkai hian mla minister fing kan ni zawk lawng maw? I bula chempui hriam tak awm renga chempui bil zawka hnim i sam luih tlauh tlauh chuan i invai cha vanga a tuartu chu nangmah tho. Kan chem hriam mithiam te hi i hmang tangkai ang u hmiang. Ramri chheh vela Kan unau huan nei leh kan foreign compensation chungchang pawh hi chinfel tum a hnekin a kual zawnga a la tur tur te thu dik tawk chiah lo hrilh a ni mai em tih hi chhut ngun a ngai hlein ka hria. Lailapur leh Vairengte inkar phase two-ah hian Mizoram sorkar hi tih tak zeta a inrawlh a pawimawh hle rualin an inrawlh nep hle ni awm tak a ni. NHIDCL company lamin compensation hi pe a, Mizoram state leh Assam state hian thuneihna nei lo ve ve angin an sawi a, hei hi inbumna a ni. Concern DC kaltlanga damage compensation hi assess leh sem a ni thin tih hi kan mithiamten an lo sawi tawh a. Phase two bik hi Silchar DC jurisdiction a lo ni ru reng tho lo maw? Tunge a concern lan acquisition officer ni ta a, Mizoram mi nge Assam mi tih kan hriat tel a ngai lo maw? Kan mithiam tam zawk te thlir dan leh hlauhthawn rukna hi a lo duk ru leh khut zel mai si a. NHIDCL company khan Helai North-East-a concern officer tel lovin an rawn ti tawp chuan a rinawm chiah lo. Ramri chungchanga kan negotiation kan neih ve ting tangah khan Mizoram sorkar a va ngainep dawn teh reng em? Phase two compensation chungchang pawh a kual thui zawng ni lova, helai hmun hi disputed area chhung a nih vang zawk chang chawiin inhmun leh ram neitute hi Mizo an nih chuan Civil SDO Vairengte kaltlang hian compensation an dawng tur a ni ti ta mai sela, DC level a ni lova a rang lama Assam sorkara intirh vut vut mai awm tak kha a kual kawi zawngin tlan chhe pah deuh rova zu chhaih ang kan ni. Hengte pawh CM ka ni lawm, Minister ka ni lawm ti ngut lo hian kan mithiam IAS Pa ho biak rawn tur kan ngah tehlul nen hneh loh buan ve phet tuma a hneh tur turte pun duh thak lo. A nachang hrafam kim si lo hotu neih hi chu keini ang mual mang zawk te chu awm hmunah kan lo insawh thinrim sen ve teuh mai zawng a nih hi. Tawng lam chauh chak insawi mam lama chak em em Mipuiin an dik lohna kan hmuh hmai lo tih hre miah lova an la hawi mawm hmuk mai hmuh te hian tulum hian a luhchilh ni ta ber hian ka hria. Hneh loh tur an buan a, dawtin mipui min thlamuan a, an buan hneh loh te khan ramri an rawn pen zel mai si chu a nih hi. Mizoram state sorkar te hi Pathian ruat kan nih tho rualin min ruattu duh dan erawh Kan zah zo tawh lem hlei lo va, mipuite tana awlsamna kawng, mi harsa te tana lei rem rahna tur kawng zawnpuina tak tak hi kan nei meuh tawh lo va, a tawpah a chhia hian min nghak khawm hrui mai dawn a nih hmel e. Sum duh lama hmingthang Minister, a department chan sawisel pawha hnehsawh tak maia insawi thiam zar zar mai, insawi thiam eng ang mahse mipuiin kan hmuh kawih tlat tawh te CM pawh hnehsawh taka thurualpui theitu a nihna chu a lang chiang hle mai. Tawngkam thiama insawi thiam zar zar mai hian Minister tha, ram hruaitu tha tiin mipuiin kan teh ve tawh chuang lo. Kan ram hi inphat mar thiamte hruai chi a ni lo. Transparency hruaitu kan mamawh insawi filim chawp ngaia kan chet nuai tawh chuan thil tha kan ti hran lo a ni tih kan pawm a ngai a, ram rawngbawlna hi sum ngawr ngawr a chilh mite telna chi a ni lo va, a zuam zuam tana inrawlh ve ngawt chi a ni hek lo. Tawng tam lutuk te hi Mahni tawngkam nalah kan tlu khut khut reng fo a, a chang phei chuan an insawh hliam nge nge zel. Sum at chilh hi sual tinreng hring chhuaktu a ni. Ram hruai thiamna atan kan Pathian hi i au tam ang u. Kan ram rawngbawlna hi sumdawna atan i hmang lo ang u. Ti dik thei ber ni lamah intlansiak ila sawrkar inthlak chhen ngai lo tura perfect in thawh i tum zawk ang u.